Thlirtute chibai leh vek ule, kan hriat theuh angin Pu Lalduhawma thuruk hailan a ngaihnawm tak mai kan ngaithla a, tun tumah pawh hian kan ngaihthlak chhunzawm leh dawn a, kan ngaihthlak tawh atang te pawh khan a ni ang. Pu Duhawma hun lo tawn tawh, a thil lo sual chhuah leh a thil tih dan tha tak tak te kha amah kan thlawp a, kan support a nih zia lantir nan khawngaihin like kha hmet theuh ang u tih kha ka insawmna ni sela. Video hmasa lamah khan kum 1986 March ni 16 ah OB meeting kovin party president a nihna atanga a banna a theh lut ta a ni tiin kan tawp a, a chhunzawmna kan ngaithla dawn a ni. Party president a nihna atanga a banna a theh lut ta a ni. Chutianga remna kawng tih bumbo a lo nih takah chuan Congress party hruaitu zinga remna duhtu pawl GS rual, Secretary rual, Thalai, Executive Member, Mahila hruaitu rual leh Organiser leh mipui eng emaw zatin Congress for Peace an din ta a ni. Vanapa Hall-ah Public Meeting neiin Office an luah hrang a. Thingtlang lamah te zinin thla hnih chhung lekin Unit zali lai an din ta mai a. April thla a Delhi an zuk kal chuan Party President atanga a banna chu an lo pawm aw zawng lo mai. A dinhmun chelh zui zel turin an lo ti a, ani chuan remna leh muanna kawng atana hmanrua a hmang ve thung si. Heti lai hian Mizoram Congress chuan kum ruk atan party atangin an lo hnawt chhuak ve mek bawk a, a hmachhawp hlen a ngai. Engmah in a dal tur a ni lo. A hma tih tur pawimawh lutuk ti tur chuan MP atanga ban theihna tur hial pawh ni se, a tul a nih phawt chuan a pawi ti tawh bawk hek lo a ni. A tih tur pawimawh lutuk ti tur hian mi eng emaw zat thawhpui tur thahrui a mamawh avangin May ni 14, kum 1986 ah party thar Mizo National Union, MNU, a din ta a ni. A tul phawt chuan dinhmun leh lihna pawh chan huama hetiang khawpa huaisen Pu Lalduhawma'n hma a lak tak zel avang hian All Party Joint Meeting pawh an lo phur leh zual ta a. Action for Peace Committee te dinin SJAC pawhin kum 1986 May thla a mla bang vek turin na takin an nawr ta hial a. June ni thumah SJAC chuan ram pum huap ban hlawhtling takin an siam a, remna leh muanna duh tak tak tute chu hlawm khat lian puiin an lo awm ta a ni. Mizoram sorkar erawh chuan mipui huat an hlawh tial tial a, an che chhuak ngam ta mang lo va, Arjun Singh-a pawhin Pu Laldenga biak chu a lo duh ve ta hial a. Inbiakna chu chak taka a kal theih nan June ni 23 ah Secretariat tualah chawnghei rawt a ni ta a. Pu Lalduhawma hova zirlai rual ten Police tawn tlanga chawngheina hmun tur an thlen chuan Telegram a lo thleng chawp chilh ta mai a, Chawnghei lo ti tawh ula, inbiakna tihfel tep a ni tih lam thu hi a ni deuh ber a, chawnghei chu ti tawp thei niin an inhre lo. June ni 27 ah phei chuan ban siam an tum leh ta deuh deuh a, law and order dinhmun avang ngawt pawhin Mizoram sorkar chu hun rei daih tur chi a ni ta lo. Mizo mipui thawmin Delhi tlang a nghawr nghing ta si. Tichuan kum 1986 June ni 30 zan dar kua leh minute 15 Peace Accord chu ziah fel a lo ni thei ta a ni. Remna sign zawh a nih veleh hian Pu Laldenga chuan Pu Dua chu Telephone a rawn bia in lawmthu a rawn hrilh nghal a ni. Mizoram leh Aizawl khawpui pawh hlim leh lawmin an tlaivar a ni ber mai. Remna awm theih nana beitu zawng zawng malsawmin awm sela, Pathian hnenah lawmthu awm mawlh rawh se. India leh mnf inremna atana Pu Lalduhawma palai hna thawh kan hriat bakah hian palai hna dang pawh a lo thawk hnem hle a ni. Iraq sorkarin Kuwait a run a, nasa taka an indo lai khan India chu zawl bik nei lo ramza zinga chairman a nih lai a ni a, chairman a nihna angin remna palai tirh a tul ta tlat mai a. Pu Lalduhawma leh MP dang pahnih chu remna palai atan ruat an ni a, Pu Dua hruaina in palai hna chu hlawhtling takin an thawk nghe nghe a ni. Russia ram khawpui Moscow-a Russia leh a zawl bik ram 45 te intawhkhawm tum khan India pawhin MP 70 lai a tir ve a, chung ho hruaitu atan chuan Pu Lalduhawma chu ruat a ni tlat a ni. A ho chuan an han kal ve a. Ram hrang hrang hruaitu rual intawhkhawmnaah chuan Mizo tlangval a chairman a. Hetiang khawvel ram ropui intawhkhawmnaa chairman hna thawk thei Mizo hmeichhia te hian hring leh tak ang mawle. Mizo Accord ziah fel a lo ni ta a. Remna awm theih nana hmun kiantu chu Pu Lalthanhawla a ni a, kentirtu chu Pu Lalduhawma leh mipuite an ni. Remna kawng zawn hau tak zia hi sawi kim seng lo mah ila, kan sawi tak atang khan a hau tak zia kan hre thei awm e. Inremna hi barh luih deuh, nawr chilh deuh a ni emaw eng pawh ni se khatiang dinhmun, hremhmun naute atanga chhanchhuah a kan awm kha a lawmawm reng reng e. Tuten emaw dinhmun kian hlein insawisela a dik a, thenkhatin nawr kian luih hram tiin sawisela an tisual chuang lo vang. Engpawh ni se kan sawi tak atang khan remna a lo awm theih nana Pu Lalduhawma hmalak dan Pu Lalduhawma hmalak dan chu chiang tawkah i ngai teh ang. Dinhmun leh nihna a chan nasat zia te, a hah zawh zai zia te, Boruak mang an thlak tak hnuaiah pawh a beidawn duh lo zia te kan hria a, chung chuan a tawpah hlawhtlinna, remna leh muanna a rawn thlen ta a ni tih a chiang a ni. India ram leh Mizoram mipui chang ni lovin World Development Parliament chuan Pu Lalduhawma hnathawh hi an hre chiang a, hetiang taka hna a thawh that avang hian kum 1987 India Republic Day ni khan Doctor of Psychology, PhD, an hlan tawp mai a ni. Mizoramin hetiang mi chungchuang kan nei hi a lawmawm a, kan chhuang a, hetiang min petu Pathian hnenah lawmthu kan sawi mawlh mawlh a ni. August ni hnih kum 1986 ah hnam sipai te an lo hawng a, lo lawm lem lo tawk awm bawk mah se, Zoram dung leh vang chu hlimin a khat tih theih a ni. Pu Lalduhawma'n Pu Laldenga leh mnf a mi pawimawh tak tak te leh party hruaitute tan ruai a buatsaih a, hlim takin chawhlui an kil ho va. Hetiang a lo thlen nana Pu Lalduhawma'n a man a pek hi Zoram mipui hian ngaihtuah thin hlawm tak ang maw? A fel, a tha, a chak, mahse a zuang lawr tih a ni leh thin em ni? IPS nihna atang te, Congress President nihna atang te, MP nihna atang te in Zoram tan a zuang chhuak a, an chhungkaw tan chuan channa nasa a tling ve asin. Hetiang dinhmun sang hi kan kalsan ve phal angem? Pension hlawh lak tur nei ve lo ex-MP a han ni a, mahse a thinlung taka rawng a bualsak. Zoram mipui tan chuan hlawkna leh vanneihna a la ni ang a, a retheihna chu Zoram damna a la ni ngei ang. Mnf nawlpui an lo haw khan Pu Lalduhawma pawl nena infin mai tura ngaih an ni a, Phisa court ziah zawh fel ve leh Pu Laldenga pawhin Pu Lalduhawma rawngbawlna chu hre rengin Telephone-in lawmthu a rawn hrilh ngat a nih kha. Mahse, mnf leh an hruaitupa chu an ngawi ta tlat mai. Insawm derna tak ngial pawh a rik chhuah tak loah chuan MNU party chu a kal ngaia a kal a tul a. Thil tum pakhatna, remlohna salata chhuah chu hlenin a awm ta a. A pahnihna, retheihna salata chhuah chu tlangaupui a thul leh ta a ni. Tichuan, sorkar kalphung thar, mi rethei thleng phak budget, mitinin work order hmusa a hna an thawh theihna tur policy chu a duang chhuak a, hmun tinah a tlang au pui a. Mahse, mnf sorkarah mipui rilru a phur rih a, MNU member te pawh an let leh nual a. Pu Lalduhawma pawn a nihna zawng zawng a tlansan tawh si a, mahni thahrui hmanga ei chawp dap chunga a kal zel a lo tul ta a ni. Mnf sorkar thar mipuiin an phurpui em em erawh chuan mi phurpui angin rei a daih ta lo va, kum khat leh a chan ve chauh a sorkar a, an kehchhe ta mai a, hnam sipai beiseina sang tak nena lo haw te beiseina chu ro maiah a chang zo ta a ni. Sorkar kalphung thar economic tihlawhtling turin PC lam chuan rilru an lo nei thui viau nia hriat a ni a. Tichuan MNU economic policy leh PC reunification policy chu an party assembly inkhawmpuiin an inpawm tawn sak ve ve a. Democratic Party invuahin party thar a lo piang ta a. President-ah Pu Thena, Working President-ah Pu Lalduhawma an awm a. Central-ah VP Singh a hruai, Janata a sawrkar a, Janata a lut kher lo va, Associate Member a awm turin Pu Thenan Delhi a nawr a, min pawm tawh e, thirhrui pawh a lo thleng mai ang a tih chu engmah a thlen theih tak lo avangin DP Executive Meeting thu tih thluk angin Pu Lalduhawma leh Pu Thangtinkhuma te chu Delhi dawr turin. Pu Denga sorkar paihthlatu Congress sorkar paihthlak nana hmanrua tur document ni thum chhung leka an khawn khawm te kengin an liam thla ve ta a. Pu Thena sul hnu bawh zui tur a awm lem lo nain ni thum chhung lekin an thil beisei zawng zawng chu an zo vek hman a. Pu Thenan a han hriat chuan mak a ti hle a, Mizo upa in Lawichalin a naute zingah a huai tur a hre lawk thei an lo tih thin ang deuhin Pu Thena chet dan pawh a inher danglam ta a ni. Pu Lalduhawma te zin chu Pu Thena tel lovin an lo haw a, an zin report chuan mipui a ti lawm hle a, mahse Pu Thena, Pu Thena aia thil ti thei zawk lo lang tur hre ru kartute pum chu an a tan ta tlat a. Zawi zawiin an erna an ti lang hret hret a, Working President a hnawk. President thil ti thei lo kan neih phah. Putar bengchhiat a ti tih thu phuah chawp nawi zel te te hmangin DP boruak chu a hiar ta hle mai a ni. Tichuan bazara Pu Vanthuama ina PC hruaitu fir zual deuh deuh chaw eikhawmnaah Pu Thena chuan Pu Lalduhawma leh Pu Malsawma te thawhpui nuam a tih loh thu a chhak chhuak a. An pahniha a rual a paih chu mawi lo lutuk dawn a hriain party inthlanna awm se, Pu Lalduhawma chu paih ni se tiin an rel a, inthlan chu na takin an nawr a, Pu Dua chu an paih ta ngei a, Executive-ah erawh chuan a la tel ve hram a ni. Pu Thena chuan sorkar kalphung thar a pawm ve loh thu te, Ei chawp politics a sawi peih loh thu leh a sawi zah thu te a tlangau pui a, lehkha sem tur an siam sa te chu a paih tir vek a, chu chuan MNU lo ni thin te thin chu a khei ta zak mai a, chhuak lo thei lo nia inhria in office hran an hawng ve leh ta a, Pu Dua chuan chhuak rih teh suh u, hruaina tur che u ka hre chuang lo va. Heti hian awm ila, anni ho pawh an tha sawt viau a nia. Kan ngui ban zawk ang a, politics ah chuan teirei peih a ngai a nia tiin a thlem reng a, mahse a chhuak lo thei si lo. Amah rinchhana office hawng an nih bawk si avangin kum sangkhazakua sawmkua May ni sawmpali ah a hote chu an fin ta nge nge a ni. Pu Lalduhawma hian a awmna party tan thil tha a ti thin a, a hnathawh that avangin huphurhtu a lu lam atangin an lo chhuak deuh zel bawk. A tuar peih viau nain a policy duh lotute dodaltute duh dan hawi zawng a kal emaw dinhmun sang chelh duhna avanga chutiang zinga awm reng erawh chu a tih theih loh zawng tak niin a lang. Amah ngeiin heti hian a ti, Lungleiah ka kal duh a, Lunglei kal tur motor-ah ka chuang a, Bawngkawn atangin Silchar min panpui ta tlat mai a, ka kal duhna lam a nih loh avangin ka chhukchhan lo thei lo tiin heng avangin miin zuang lawr an tih phah a, mahse a ni ve hi zawng a mawm lamah ni lovin a khawro lamah zel a ni a kal ni. Hetia an party an mumal vak loh chhung hian mnf sorkar pawh a lo thlu chhe ta a. America atanga Pu Laldenga lo haw hunah thawh ho zai rel ni se an tih chu Pu Laldenga thihna in an uai bo ta a ni. Kum sangkhaza kua sawmkua July ni thumah Pu Laldenga vuina inkhawm a Pu Duhawma thusawi chuan Mizoram pum a deng chhuak a, a tawngkam thenkhat chu vawiin hian Pu Laldenga thih thu kan sawi dawn lo. Pu Laldenga dam reng rawh se tih ka sawi dawn a ni. Tia a han tan chuan mipui zawng zawngin beng an dawh thuap a, khawvel history ah hian ram leh hnam tana thil danglam a lo thlen dawn chuan mi bik an lo piang chhuak thin. Pu Laldenga hi khawvel hriata Mizo hnam min tarlangtu a ni a, amah ang hi Mizo hmeichhia te hian min hrinsak tawh lovang tih ka hlau a ni. Pu Laldenga dam reng rawh se a han tih chuan mipui chuan kan amen thup mai tih a lang. Pu B. Lalthangliana chuan Pu Laldenga ruang chunga thusawiah khan Pu Lalduhawma pakhatna a ni a, pahnihna an awm lo tiin a lo comment a ni. Pu Zoramthanga chuan Pu Laldenga zuitu hnai ber ka ni. Vawiin hian Mizo hnam pa kan chan a, a sulhnu hi kan chhawm chho zel dawn a ni tiin Pu Laldenga chu mnf ex-president a chantir hman thil a ni. Pu Laldenga hmunah Pu Zoramthanga a awm a, Pu Lalduhawma nen an indawr nghal a. Pu Dua thil tum bulpui pahnih, sawrkar kalphung thar policy chu a pawimawh thu Pu Zoramthanga chuan ziak meuhin a tarlang a. Tichuan kum sanghazakua sawmkua, September ni 25, Pu Lalduhawma chuan President nihna hlanin Primary member angin mnf a zawm ve ta a. Tichuan Executive-ah General Secretary-ah Adviser-ah te an duhna hmun apiangah an dah a. Phun nawi lovin kum riat chhung chu Pu Zorama kaihza a lo veng ve thin a ni. Intilal, induh, biak har ti tea an puhchhiatna zawng zawng pawh heng kum riat chhunga a awm dan hian a dik lo zia a ti langin mi tlawm ngai thuhnuai rawlh thei tak a nih zia a ti lang chiang hle zawk a ni. Kum 1997 February thlaah mnf Party President thlan dawn khan Executive Member 300 in President, Vice President leh Treasurer tana Party Official Candidate tur mi pasarih an thlang chhuak a, chutah chuan President ni lai leh Meeting Chairman ni bawk Pu Zoramthanga chu a lang ta lova, Official Candidate pasarih zingah President hmun atan Pu Lalduhawma chiahin nomination a theh lut a ni. He Official Candidate thlan chhuah hian mnf High Command pawhin hruaitu atan Pu Lalduhawma an duhzia a ti lang hle. Pu Zoramthanga pawhin President hmun a chuh loh tur thu radio ah te a puang nain boruak dang a lo awm ta a. Pu Lalduhawma chu mnf President ni ngei dawna a lan avangin Congress lam chuan an lo huphurh lawk a. Pu Zoramthanga chu rem leh rem lovin theihtawpin an puibawm ta a ni. Tichuan mnf chanchin a la awm ngai lo official candidate khingin Pu Zoramthanga chuan inthlan hun hma ni sawm a la awmin floor candidate ah a rawn inpuang ta a. Vice President leh Treasurer atan official candidate te pawhin Pu Zoramthanga an thlawp zawk thu radio ah te an puang a. President ni lai a nih bawk si avangin a secretary te chuan a kawi a ngilin an pu tlin theihna turin an bei a, rem leh rem lovin Congress an lo che ve reng bawk a, an han inthlang ta a. Hetah hian kan hriat tur chu vote nei ho hi 1920 an nih laiin vote tla zawng zawng chu 2184 lai a ni ta mai a. Pu Duan vote 164 a hmu a, Pu Zoramthanga'n vote 1920 a hmu a ni. Palai vote nei 1920 hian Pu Zorama an vote vek em ni ang? Vote nei 1920 vote chiah chiah a hmuh avang hian thil dik lo a awm tih a chiang a, Congress worker te pawhin vote nga ka thlak an ti thei a, Congress te chuan Pu Duha tlin an hlau kha a ni a, Pu Zorama an vote ngei ang. Tichuan Congress vote in tling lo chungin Pu Zoramthanga chu tlinga puan a lo ni ta a ni. Executive member thlanah chuan thlan tur list leh thlan loh tur list te a rukin an sem ta a. Mahse Pu Duha chu Executive member ah chuan a tling ve ta tho va. Office pawh a ngaiin a kal a. Mahse Executive meeting ah an sawm ve ta hauh lo thung a ni. Chuti chung pawh chuan office kal a thulh chuang lo a. Hetih chhung hian mnf party chhungah thil inhmun thuk tak a awm ta a ni. Mnf party chhunga thil tha duhtute thinlung chu inthlan sawisak dan vel khan a ti na tak zet a, a hranga inhmukhawm lo thei lo an ni ta. Tichuan vawi eng emaw zat an inhmukhawm a, thil tha an duhna lamah thil tha lo tih palh an hlau si. Fimkhur takin hun bi an thlir a, thingtlang lam atangin tawngka leh ziakin party thar din mai tura nawrna an a tulh tulh a. Chutiang a lo nih takah chuan mi tam tak Congress a lut mai tur ni tein an lo lang ta hial a, thinlungna kalkhawm ho chuan Pu Lalduhawma pawh chu anmahni rawn zawm mai turin an sawmna telh telh bawk a. Tichuan kum 1997 March ni 18 kha Organising Committee chuan meeting koin party thar hming an rawn piantir ta a, chu chu mnf Nationalist a ni. March ni sawmhniah office an luah nghal a, Pu Lalduhawma chu chu tu awm loa President atan thlan nghal a ni a, party thar a lo pian ve leh hian chung lam atanga hriattirnain party lungphum innghahna pek a ni a, chu thil pek chu party office luah ni March ni 20 khan mipuiin lungrual takin an pawm a, chu chu hei hi a ni. He party thar hian Pu Lalduhawma policy a pawmpui satliah a ni lova. He policy hi Mizoram tan a pawimawh tawp khawk avangin a ti hlawhtling tura intel khawm an ni bawk a, eng harsatna pawh lo awm se an do tlang zel dawn a ni. Pathian hruaina zela kal an duh avangin office kal ni apiangin tan nan zing dar sawm pakhatah tawngtai inkhawm a awm ziah a, hei hi an chakna thahrui ni pawhin an hria. Thingtlang khawtin an fang a, ka thlarau zawkin le tih ang khan mi rilru a lo inpeih hle mai a, tichuan kum khat leh a chanve chhung lekin unit zasarih chuang an ding hman a, heti em em a chak Mizoram party a la ding ngai lo. An hotute zin hawng chanchin record thin te pawhin kan thawh a ni lo ve, thawktu a awm a, chu chuan a lo thawk vek a, keinin kan record khawm mai zawk a ni, an ti thin a ni. Party symbol atan ni an duh a, midangin an lo hman tawh avangin Election Commission of India chuan a phalsak thei si lo a, an bei a dawng thei lo va. An President Pu Lalduhoma chu Election Commission hnenah symbol dil turin Delhi a kal ta a. Rel a chuangin Pathian hnena bawkkhup a tawngtaiin, Lalpa, symbol dil turin ka kal a nia, hriselna te, himna te ka dil lo che a, thil pakhat chauh ka dil a che. Tuk inzing khawchhak lam atanga min rawn entir i thil siam ropui tak ni symbol ngei mai hi kan party mipuiin kan duh ber a nih avangin min pe ang che tiin a dil ta a, Pathian hnathawh a lo lang a, Election Commission hotute thinlung chu a lo ti nem vek a, a dil ang ngei symbol chu pek a ni ta a ni. Aizawl chawlh hmuna an awm hnu rei vak loah Sangkhazakua sawmkua pakhat khan upa thlangtu kalkhawmin Hneh takin an thlang tling a, kum 1985 khan Synod Revival Speaker a lo ni tawh a, lengkhawm zai khuang pu thiam tak a ni bawk. Pathian thu leh politics a ngaihdan chu tawi tein hetiang hian a sawi thin. Office kan kal a, Indian note pawisa kan hlawh a, khawvel pawisa hlawh tiin tumah kan indeu lo. Chaw kan ei a, zanah puan kan thuah a, Khawvel chaw, khawvel puan kan intihsak lo. Heng zawng zawng dik taka kan neih theihna tura beihna hi politics chu a ni. Mahse politics chu khawvel thil kan ti a, rawngbawltute inhnamhnawihna turah kan ngai leh si lo. Hei hian khawvel thil leh Pathian thil kan hriat hran loh zia a ti lang a ni. Inchung a far a, a far huh chhuat hrukfai kan peih hle a, a pawp tih phui hi rawngbawltu tih tur chi a ni lo kan ti dawn em ni? Chem hi pum chhunga chher a ni a, pum chhunga hman tur a ni lo va, a pawna hman tur a ni. Biakinah thu an hrilh a, chu chu a pawna hman tur a ni. A huho hian Setana hi kan ngam em em a, kan tlatfal hian kan ngam leh lo fo thin. Biakin chhunga kan ngaihthlak ang hian kan sorkar leh VC te hian min hruai em tih hi in enfiah zawk ila. Politics hi Setana hmanrua anga kan ngai a nih chuan ringtute hian missionary rilru puiin Ram thim anga politics hi kan luh chilh a, Setana kan chhuhsak a tul zawk a ni lawm ni tiin IPS officer lian tak Lieutenant Colonel Zawlpui hun reilo te chhunga kaisanna nei kha remna leh muanna kawng zawng tura a lo chhuah khan an bungrua zawng zawng nen zip pakhatah an leng vek a, IPS leh MP pension nei lo zawngin remna atan a inhlan zo vek a. Kum a vei apiangin fate duh a lo pung a, in a lo sawp rawp chho zel a. Chuti chung chuan kum 1984 atanga vawiin ni thleng hian Zoram chhanchhuahna tura policy chu vawi khat mah sawhsawn chuang lovin politics a la khel reng a. Zoram tan a thil tih tur nia a hmuh hi a hlawhtlin hma chuan a hawikir thiang lo niin a inhria a ni. Dik tak chuan kan tunlai Zoram dinhmunah hian mi corrupt lo, Leadership quality nei tha, a taka Pathian hre mi, tute emaw hma a dawlh anga zawr mai lo, mi huaisen leh dikna ding ngam Chief Minister kan mamawh ber a nih hi maw? Remna leh muanna atana a thawhna leh a inhlanna kan sawi tak te, a mawm atanga a khawro lam zawk zela a kal dan te, dikna leh Pathian hriatna a kenkawh dan leh A ngaihhlut dan kan sawi tak tlem te atang ngawt pawh khan mi zawng zawng duhthusam ni lo mah se, ani hian Mizoram hi han kaihruai chho ve sela, tha viau dawna hriatna avangin a kaihruaina ringtu hi nitin an pung niin a lang ta a ni. Miin Doctorate degree pakhat an hmuh pawhin kan ngaisang a, a hnathawh that avanga World Development Parliament-in Doctor of Psychology an pek thu kan sawi tawh a, hei bakah hian a hnathawh that chung chuan vangin Doctorate degree dang pahnih ngawt, Doctor of National Integration leh Doctor of Spiritual Professorship pek a ni bawk. Miin pakhat an hmuh pawhin ropui kan ti a, Pu Lalduhawma erawh chuan pathum a hmu a, chuvangin Doctor Lalduhawma tih hi a phu hliah hliah a ni. Mahse amah chuan a uanpui ngai lo. Party thenkhat hruaitu, Son of India certificate ropui tak dawng te, mi thenkhat hruaitu, sorkar ram mahni tana inpe a, LSC hum run mai a, building lianpui chhawng tam tak sa a. Sorkar department luah tir leh zeih zeih a, a luah man tam tak teltute ai chuan hruaitu a tlingin a ropui zawk lo maw? Keinin ropui kan ti lo a nih pawhin khawvelin a ropui an ti a niang. Doctorate degree an pe mai a, dikna ngainat kawngah party hruaitu tlem te atang hian Pu Lalduhawma hi tunge a nih kan hre thei tawh em ang chu. Zoram chhan chhuak turin Pathianin hmang se, Pathian manifesto ti hlawhtlingtu, Zoram Pathian ram thlen tirtu ni mawlh teh se. Congress High Command-in mla tlin theih lek lohna tur khawpa bialchhia Vanva biala an din tira a tlin tak loh hnu khan Pi Indira Gandhi khan a khawngaih em em a, Mizoram Lieutenant Governor hnenah Bangla a luah theihna tur lo ngaihtuah sak rawh a tih avanga Vice Chairman Planning Board-a an ruat hnuah khan a inhmun tur atan Doctorate of Agriculture Office leh Air Commandant Bangla inkar SIB Office panna atana an hman tak ram hi Revenue a thawk lai Pu Zatluanga teh tirin Pu Lalduhawma tan hian inhmun pass an lo siam peih diam mai a, Pu Lalduhawma an han pek ve leh ani chuan hetiang sorkar ram hmun laili lai taka keiin inhmun ka nei a, ka sak te chuan engtin nge mipui rawng ka bawl anga ka thusawi engtin nge miin an ngaihthlak duang le? Zoram rawngbâwl zel tur ka la ni a, chuvang chuan ka pawm thei lo va, he inhmun pass hi ka la lo mai ange a ti a. A pawm ta lo va, an cancel leh ta a ni. Chu thu chu SIB hotupain a hriat ve leh thuneitute hnenah an ram a rin lut turin a dil a, a dil ang chuan lawm takin SIB chuan kawngpui atan an nei ta a ni. Awle khati zawng kha Pu Lalduhawma thuruk hailan a ngaihnawm tak mai kan ngaihthlak ho theih chu ni sela. A tir lama kan sawi ang khan heng a thil tih zawng zawng hi kan thlawp zia lan tir nan khawngaih takin like button kha hmet theuh ila, he channel a subscribe lo phei chuan subscribe mawlh mawlh ila, chuan kan thu ngaihthlak tawh zawng zawng atang te pawhin thlirtu leh ngaithlatu te pawn sawi chak tam tak kan nei thei a, kan nei ngei ngei dawn a, a chhan chu mifing leh mi remhre tak tak te in nih hlawm avangin comment lamah te pawh kan ngaihdan leh kan hmuh dan te Heng kan ngaihthlak atanga kan sawi chak tam tak te kha kan sawi leh mawlh mawlh dawn ni kan duh chuan aw. Engpawh ni se in zavaiin Christmas hun hlim leh lawm taka hmang turin thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te Ngaihno channel hmingin duhsakna ka hlan vek a che u. In zavaiin Christmas hman nuam vek u le.